Psalm 133 na Lalpa chu fak rawh u. Aw Lalpa chhiahhlawh te u, fak ula. Lalpa hming chu fak rawh u. Lalpa hming chu fakin awm rawh se, tun atanga kum khuain, ni chhuahna atanga a tlakna thlengin Lalpa hming chu fak tur a ni. Lalpa chu hnam tinreng te chungah chuan chungnung daih a ni a, a ropuina chuan van te khi a khum daih a ni. Lalpa kan Pathian, chung lama thut phah nei a, vana thil awmte leh leia thil awmte en tura intihnuai thin ang hi tunge awm? Ani chuan rethei chu vaivut ata a kai tho thin a, Pachhia chu ek dur ata a chawi kang thin. Milian te hnena a awm tir theihna turin, a mite zinga milian te hnen ngeiah chuan, ani chuan hmeichhe ching chu in lo a vawn tir a, fanau nei nu hlim takah a siam thin. Lalpa chu fak rawh u.